le pian sarkar hian Sawhthing Sawhthing ve Sawhthing hi cái mà sát Sawhthing ve cheng Nuaikhat thi kala lấy lo re ne me jet pian sarkar hian cheng Nuaikhat chuang ka lấy về to kalau pe man ti kha Oro ki ta ka sai ni sila hay hi ka thar chhuah ve liu liu ne kan bir te mele kumar wa sak takin kan tarang e và ở cuối thế mấy với nhiều liệt thằng sắp đi sớm hết bằng anh nhớ ở chỗ này bây giờ ông khăn đi tụi nó khăn đi ở Sawhthing sầu mang ở sầu khăn ở Sawhthing sầu khăn minister kia chuan tu na hian tei khang kat nom ani DC Vice President tong ka ya rin tong chai mai lo de ila e na nei ila chuan Sawhthing vanga e kan si ki la le ngai mi lo khan ania e treasurer cheng Sawhthing vanga cheng lo chuan le ngai lo khan Sawhthing vangin recipient sarkar ali veta lawm ma vangin minister peni cái khang phutlang ek om na hi a fu tuklova hela hi enge atlang min kha maram an nei thakop mai te khang hi posini se kan veiwa velanga la hian nu la chalo deun la om boka hi te khang kho dung le wang li a ala lang fia lutuk thei lawa ko om na he la zir lutuk lawa hi te khang ani Lengteng constituency nuaya omania te khang hi chuan Lengteng apo hian north le south in Australia Lengteng north lam ani a hi ngo pachak circle tlang dungan ti SRDC ko pangate jing pakhatani tika kan sei do ni odi chuanin mi bung lam panin kan kal le to do ni le